Keimah Thingtlang Nula Season Xii Final Season Episode 17 Ziaktu Angel Pops. Mawi ka tih loh nen Zochhura chuan i cute e a rawn ti a, chiang deuha ka en pawhin mawi ka ti thei lo. Ka sam lain ka beng hmawr a khuh ṭawk ṭawk a, ka din dan zawng zawng nen han chhuan chiam chi ni hlawl lo, ka zun a chhuah hmel lutuk tlat. Mahse, ka mutna atangin ka tho lawk a, banga darthlalang lian vak lo inkhai hmaah chuan va ding ka in en vang vang a, tunah chuan ka sam in ka dar a pel a, a chhe hle bawk. Zochhura message rawn thleng thar chu ka en leh a, min hau mah la hei chu ka kawl reng ang tih zawng a ni a, ka sam tawi lai lem a ziah bawk a ni. Ngatinge ka chhiat piau puau em hi, ka duh loh deuh ka hmuam duh hmel ka va tih chuan pawi sawi loh hmel leh zual a, a ti a, ka ngai ve deuh aniang, a message chu a awki angin ka chhiar vek tawh. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah a, ka chhiat lai bera ka thlalak a lo duh ber hi ngaihthat thlak ka ti, tunah chuan la fet every eyesight hi ka ringhlel tawh lo. Ka in en leh vang vang hnuah ka sam chu ka chul thuak a, a chhiat lai ber a ni tho bawk a, nalh a tih phawt chuan naktuk ah a nalh tih danin Kalvari ka tan tir khawp ang. Ka dum phal lo a nih leh rawng dangin ka ti daih ang a, a tawi poh leh put a nuam a ni mai. Kan in mang tha hnuah ngaihtha deuhin ka mu a, kan khaw lam ngaihtuah hram hram ka tum tlat a, naktuk zan bak riak tawh lo turin rilru ka siam tel nghal bawk. My friend tu mahni lem an la ziah sak ngai lo che tiraw? Tiin phur deuhin zing thawh hlim atangin ka zawt nghal a, zan pawh ka mutui khawp mai. Ngainang, kan khuaah milem ziak thiam deuh an awm loh kha, a tih chuan a chawsilna bulah ka ding ve a. Zochhur ang ka lem a ziak asin, zawi te ka ti chiah chu min rawn en rang nasa. Engtin ngei hriat i rawn zin daih hi, a ti he haw a. Min lo thawn alawm, min ngai lutuk anga ka lem a ziah tawh sa en nawn leh vel aniang. Ka ti a, ka tawng zawi tawh lem lo bawk. Dawhkan kila thu u zir bawnga nupui chuan nui sangin, I va van nei ve, a lo ti ve a. Ka van nei thaks, mi parin tlak deuhin in lem ziak ve se in lawm ve tho ang. Ka tih chuan kan nui hak hak hlawm a. U zir bawnga nupui hi em in ti tawp dawn nia aw, ka koh thin dan a nia, tunah chuan midang pawn an ko ve vek tawh, tih siam siam pahin Kalvari chuan gas ah cooker a chhuang kai a. U rin chuta tawngtai inkhawm kal a lo la haw lo va, tui a tlak atang khan tawngtai inkhawm kal a peih leh zual, tiin a sawi sa zui a. Ka sam in tan rawh, ka lo ti chiah chu min en ha a, mak pawh tih hmel lo. Chhe deuh khan i pu chhup peih ka ti reng a ni, Emi hi tan tir rawh kei aiin a thiam zawk, a tih leh chuan. Khawi bak che leh sam khuih, ka ti nghal a, ka tan tir anga Zochhura ka video call ang, school a kal hma tan zawh hman ngei ngei a ngai. Ka tih dum leh hnuah chuan ka khawih danglam tawh lo anga, a that ve hunah sei deuhin ka zuah char char tawh ang. Zochhura'n i inhmeh zawk a tih pawng ka tan nawn tawh dawn lo reng reng. Bawihte, i nau hi ka mut anga lo veng rawh aw, a tih te te hnuah Emy chuan Kalvari bakcheh leh sam khuih dah chhuah chu la a, pawna kan chhuah rual chuan. Ka sam tan tawi tawpna ber tur final last a nih hi, ka ti nghal a, Kalvari pawh lo chhuak vein an puan min bah tir lah chu pan em em mai leh nghal. Ni e, ui duh suh, chhe deuh sei deuh kha mawi lo zawk. Ka tan tawi anga, a sei deuhin a hmawr i paih zel anga, a chhe chin chu i paih zo vat mai ang, tih siam siam pa emin ka sam khuia tum chu ka dak awr mai, min la nuih vak zui. Khuia har teh mai ania aw, muang changin khuih rawh, a nih loh chuan a na ang. Ka tih tak hnuah chuan muang leh dim deuhin a khuih a. My friend, sam tawi pu rual ka ni tawh lo em? Ka tih leh chuan, Nang ai upa sam tawi deuh deuh an tam e mai, pasal i neih hma sei hman chuan a tawk chiah, a lo ti a. Pasal neih vat ka duh chuan sam sei hun nghah kher a chi lovang, boruak tha lo awm hma neih vat vat ania ka duh tawh ni. Khawiah nge kekawr thar ka ken ve kha? U Zir Bungan a rawn ti a, a sam a thur chhur a, a rorap thlak si. Kawtlai chu ni sa ti deuh aniang a ner nang leh nghal a, zu rim a la nam bawk. A khabe velah te pawh tam si lovin hmul a to va, inzuah buk chhup ni si lovin tun hma ang kha a ni tawh lo. Tun hma kha chuan a inmet fai thlap zel a, pa ka ni tawh tho atianga a in uluk tawh lo aniang. Kan thawmhnaw ken ang ang chu chhuarah khan ka thlep chhuak vek emin a tih chuan thlep laka hmung chu a ti deuh nghut a, Kalvari'n min rawn kheuh zeuh a, engtia awm tur nge ka hre bik lo. Nupuite vin khur khur ching a nih phei chuan ka nei lo hi lawm tak ka ni, khuanu han hmelthat zia hi aw. Ka va en sak lawk ang che aw, a tih rualin Emy chuan bakcheh leh sam khuih min pe a, an nu luh hnuah pawh U Zirbawnga chu la lut ve mai lo. I va induh ve rem sial, tia min zawh pahin min rawn thlek a. Hum, mahni leh mahni inhuat ngawt thu awm suh, ka induh mai lovin. Fiamthu ti tak deuh hian ka lo ti ve a. Ka zin ve lei lo zin ve a, min um zui chiang mai, a ti fiam thu a, a ze ngai te te chhuah leh dawn a nih hmel. Intawhkhawmna bar a khai a nih hi, ka tih halh hnuah. I awm tih chu hriaila ka rawn kal awm lo e mai, ka ti leh a, inchhung atangin emin, U Zir hei kekawr chu aw, a rawn ti ta hlauh a, ka thaw suai suai mai. Ka va inbual ange, mi hrang anga awm kher a ngai lo aw Remsial, tang tung reng suh i duk vek mai tur asin, a ti kher a, kekawr kenga emi lo chhuak chu Bawitei saw chaw ei hma tir rawh, nepnawi ei ve vak lo a ril a ṭam ṭhin, ngaihven deuh rawh, tiin a lo hrilh leh a, a nupui ni va han hahthlak dawn tak aw, ka ngaihtuah ringawt pawhin min ti weight loss alawm le. Khawi tan thuai thuai ang zir zu ah tho tawh, tih pa bakcheh min rawn laksak leiin Emi chu nui hak hak a. A sim tawhin ti maw ka tia? Ka tih chuan, A sim lo chu nih hi, a ti a sawi zui chuang lo. U Rinchuta rawn haw in min hmu chu i sam rawng a lar si a, kha i tan tawi leh nghal, i Christmas ruih mai, min ti a, Kalvari bulah ding ve in, I sam i tan peih, i sam hian midang an ngai ngawt ang, a lo ti leh thin a. A faten an auh pawhin kan bulah ding lui ve tlat a. Pa ui thin i va ang dawn ve, te lo tia, han ngaih viau dawn pawn u Rinchuta hi chu ngeiawm leh thut zel. Dawnfua rawn chhuah ve lahin, En rawh hei, i nu rem kal a min satel helmet permanent a khum leh dawn a nih hi, a lo ti a. Awi u Rinchuta tawng theih sawt zia hi, mawi tih loh chuan i mit chhing mai erawh i ninawm, ka ti hlak hlak a. A mawi lo ka tih loh kha, lo ti ban charin Dawnfu kaihna lam lamah a kal kual a. Ka puan pho kha in tih tlak vaih chuan nangmahni in su ve tawh ang, Kalvari in lo ti ve khar khar in ka sam pawh kan tan zo va, ka darthlalang te ken lai ka in en chiah chu. Awi huat a very sam tan tet, a mawi lutuk ringawt, Zochhuran nitin ka lem a ziak peih dawn a nih hi. Tiin ka nui har har a, ka sam chu ka tuai thuak thuak a, a hma aiin put pawh nuam, suk leh enkawl a nuam zawk dawn bawk. Remkalami bial pathar hian lem ziah thiam rapthlak mawle, Remkalami lem te ziah sak a, a romantic e, Kalvarin ti vang vang a. Thiam thil ngah deuh hin thi hma dun tih kha Remkalam, a romantic rei thei lo ange aw, tiin u Rinchutan min sawi thaih ve thung a. Hum, i thiam ve loh vang a nih kha, ua nuam dawn em, ua nuam dawn em tia zaipa suk zuk zuk bak i thiam lo, ka tih chuan Kha hla kha hla thu a chen veng veng a har a, sak nalh har deuh asin. I bial pathar chu principal maw ni a? A ti a, Kalvari leh mi ten kan sam tanna vel an ti fai a. Ka lo ti mai ang. Ka tih pawhin an phal lo va, u Rinchuta chu ka ngaihven leh ta zawk a. Principal ni e, thawm dim thiam deuh chi ze zawi deuh mai, kan biakinah pawh thu sawi tawh, naupangin an ngai teh mai a nia aw. Inti thei deuh hian ka ti a. Umm a lawmawm, ti nghut pahin a bu tel zeuh a, a ngawih vang vang hnuah a nei duh che mi a, a ti chhuak phawng mai. Sawi lawkna engmah awm lovin kan inngaizawng thut a, ka duh che kan inti lo hrim hrim, inneih nghal chi ni hleinem. U Rinchut, mipa in hmeichhe lem in ziah vel te hian in duh lutuk tawh vang tihna a ni em? Ka tih chuan, Hmeichhe lem ka la ziak lo, a ti a, zawhman a awm lo thei si. Ni le, in ngaihsak an taksa tana tha tur in leisak te hian. Ka tih leh chuan, Chutiang ka la lei lo, Kalvari hi hrisel a, eitur hrisel lo pawh ngeih vek, a lo ti a, a nui mang bawk si lo. Enge awmzia? Ka ti deuh ha a, a nihna ang angin ka pawm mai. A duh tak tak che chuan a mal chunga thut tir reng kher lovin i nihna ang angin a pawm mai ang che. Ka mal chungah thu reng rawh ti chi nih chuan i taksa chiah pawm duh tihna. I nihna ang anga pawmtute chuan a hun takah a mal chunga thut tir cheng a, a huna paw nawlh ang che. I taksa leh thlarau thlengin a pawmin a paw vek tihna. I hrethiam em rem ka lam, lam lam te, a ti a nui vur vur a. Kalvari pawh hi nihna ang angin ka pawm a, i hmelchhia tih pawn aw le ka ti. Hei hi chu dik chiah lo, a tih ve leh. Ni reng e, inzah tawn tur a nia, i duat leh lutuk a, Kawppui te han hloh lutuk hi chuan a dik thei lo, love over acting hi awm lo hram hram se. Ka lo ti a, ka hlau lutuk hleinem, Kalvari chu puitlin tawh em hi, ka zirtir thin alawm, zirtirtu zawk chu tirah kan dawh theih zawk ngei ngei a ngai, Kalvari ka zirtir nasa thiam teuh tawh, a tih leh chuan. Zochhura chu tawng tam vak lo a, mahse min ngaihsak teh mai a nia aw, ka thin a na zawk a damdawiin ah min hruai nghal. Ka lo ti a, I duh viau a ni maw? A ti ban char a, nui a za viau bawk. Awi he mihring ka duh zia hi chu maw? Min min vawm dawn chuan amah hi min vawm nan hmang se ka ti. Tiin ka nui uar uar a. I va ho e aw, tunlai chu hmangaihna ha ha hai a ni maw? A ti ve a, kan nui dun hak hak reng mai. A tha rem ka lam, hmangaihna ha ha hai chu nuam alawm, tawngtai tha la dik vek mai ang, pasal nei la fa nei thur thur rawh, a tih chuan. Nangmah hian min inkut suih tir thei la tha tur a nia. Ka ti nghal ringawt a. Ti ringawt suh. Bul kan ṭan ek ek chauh i tih kha, fel leh ṭawngṭai chi mamawh rih, a ti leh a, a dik ve tho mai. Chawi laiin u zir bawngah awm lo va, amah zawk a biru char char a zia phian. Emi awm tho bawk a, vawiin chu rem kal ami tei tlangah ka han lenpui ve nge, an cham rei thei si lo, vawiin a kan kal loh chuan kalna hun a awm tawh lo vang, Kalvarin a ti zung zung a. In han lum der vak ang e, kal ven awm reng a nia, u Rinchutan a tih chuan. Ngah nge kan lum der ngawt ang ni, naupang chhia kan ni tawh hleinem, Kalvarin a lo ti vat a. Mawiah kan hlim lutuk chuan kan lum hrim hrim, kan khuaah tlang lumna tur a awm ve hleinem eng e, Sangkhuman a lo ti ve thung a. Engtik thleng ngeiin cham ang, U Rinchutan a ti ve leh a. Zanin bak kan riak tawh lovang, ka ti chu min en thap mai. Zochhura ka ngai tawh lawm eng e? Ka tih chuan a mawl mawl nen Sangkhuman a lo ti hluk a, a la cham chak tih ka hre reng, mahse U Zirbawnga nunphung kan ti buai vekin ka hria. Christmas dawnah kan zin leh dawn nia nuam zawk ang, tunah chuan a lum em mai, tui vawt a ka inlei lai reng pawhin ka thlan. Ka tih chuan phone velan kan khuah lum fe zawk a lo ti ve leh a. In cham rei dawn lo e, min ti vir tawk lekin in rawn kal a ka chaw ei pawh tui lo, Kalvarin a lo ti ve niah niah bawk a. I vir chuan a i bawrh bawrh ta che. Tiin ka nui hak hak na tuman nui ve duh thak lo. Kan buai deuh nuai avangin chaw ei khamah Zochhura ka video call hman chauh va, school ah ka awm tawh, a rawn ti tak nain a lak chuan inbiak a rem tho niang chu ka ti mai. Ka sam thar hi hmu em? Ka ti a, ka sam then suau suau khawp a nasain ka lu ka ti che kual a, ka sam hmasa aiin put a nuam daih zawk. Keimah vangin ti danglam suh ka tih kha, ka tan inchei suh nangma tan, nali tih dan apiangin inchei zawk rawh, a rawn ti duah a, min en char char tho. I tan pawh ni chuang lo, Duila chu inchhungah ka thlalak liampui ka tar thei, ka tih chuan a nui a, i duh duh rawn tar rawh, a ti liam mai a. Naktuk tuk leh ah kan khua kan lo thleng thei mai thei a nia aw, ka tih chuan a that chu ka lo hmuak ang che, a ti leh tawp a, ka lungawi lo hman viau dawn a mahse, Pi Bin Ladari dawr ka nghahpui zeuh zeuh a, min ngaihtuah suh se ti nih chu, a rawn tih takah chuan ka thinrim tumna kha bo leh duak a, kan ai a lo awh zo em a ni. Enge ka lo hawn ang che? Ka ti a, min en tawh lovin hnuai lama bih a, zirlai bu en daih a ni maithei. I lo haw chuan a tawk, ka nu pawh lo zin a tum kha, tiin min rawn en leh a. Iaieng ka hralh bawk a, nui deuh chung hian a la ti zui a. I thawhpui ten an duh leh takin tiin a bulah tlem te ka dah a, a lo zuar ve ngei a nih hmel. I awm lo a hum a pawh boh peih lo, a rawn tih leh chuan. Oi huat a funny thing, romantic tek tuk pa! Ka ti hlut a. Ka haw hmain Kalvari leh Urin chuta te ka lo biak leng che. Aizawlah kan riak leng a, ka ute pahnih ka lo biak bawk ang che. Kan cham rei tawh dawn lo emai thiang ka kawm ang e. Tih leh phone dah ka rual a, min rawn call leh rang nasa mai. Enge? Ka tih ve leh. A ni aw ka tih hmain i dah daih a, a ni aw. A ti a, amah zawkin a dah ve thung a, hlim chem chem tak ka ni. Inpui lama ka va phei chuan Dawnfuan, Maw a pa, tui ka cheng ve duh ka tih chu, a lo ti ngang ngang a. Chhuata dingin u rin chu ta mal a bawk a, a luin a dul a nawr ngar ngar bawk. A tul lo, i rit si, i tlak vaih chuan i pil rang lutuk ang, u rin chu tan a tih rualin rang tawkin a ke per zawt zawt a. U duhsaka ten min veng vek dawn, ti mahse, cheng lovang, a ti bur tho va. Kalvari pawhin, Aw ti rawh, i ban te hi en ta che, nisa hnuai vak den den peih lutuk a i vun rawng pawhin an tawh loh hi, lo ti vein Dawnfu kawr a pawt a, pawn lam atangin Dawnfu an rawn ti lauh bawk. Kei lah tukverh ah dak nghalin naupang chiah ka hmu a, school ang kal dawn lo emaw ni? Dawnfu a din ngil nghal at rualin u Rinchutan, A tul lo ka tih kha aw, khauh zet hian a ti a. Uadi kal tha peih mang si lo, nang ai lian school kal peih lo i zui ziah ringawt, u Rinchut a kal luih chuan hrem ngei ngei rawh, Kalvarin a lo ti ve khar khar a. Dawnfu chu men pur pur a, tap suh an tih ruala tap chiah chu ring tha kher asin, a khek tuar tuar a ni ber. Hmangaih lo tu tan chuan ngeiawm tak tur i nih hi mawle, i tap siin nasa mai sia, tih nang nang pahin Sangkhuman a beng a hup a. Hmangaihtu tan pawh tap ri hi chu ring tho, u rin chu tan lo ti ve bauhin Dawnfu chu pawm a, rit a tih hmel em em mai leh nghal. Nitin kg khatin a rih belh zel emaw tih tur a nia, tiin a nui vur vur a. Kalvari in phir te buaipui ve thung a, ka nu leh ka pi te hmuh tur atan an thla ka lak sak bawk. Kan chhang chhe lutuk hi e, keimahni pawh hian diaper kan hreng ve lo chauh a ni. Tap tawh suh khua lum si, awi kei chu ka aa dawnin ka hre thin, a ti hlak hlak a. U Rin chuta nuih ruh ruh laiin Dawnfua tap uar sava, Kalvari in na vak lo a ben hram kha. Dawnfua tap bang chiah chu huai a ni mai, a reh nghal duk a, khaw lum pawh reh duakin ka hria. Emin a rawn hruai takah chuan Kalvariin, Ri ve nghal thak thin ta che, miin ka ngei an ti leh dawn asin, a ti nghal a. A na zawng a naupang vin leh kutthlak a tha hleinem, U Rinchutan a ti dam thlup a, kan indaih turin theitui a siam zui nghal mawlh mawlh bawk. U Rinchuta chu i ar vulh tali phal ngai si lo an upa tawh hlawm viau lo maw? Dawhkan bawh zawn zawn pa phone vel an tih chuan upa deuh vek an ler peih tawh hlawm lo a lo ti fiam thu a. Kan rawn zin manah pakhat tal te chu i talh ka ring a nia, vui awka deuha Sangkhum an a tih ve chuan sadangin hmein ei teuh tho kha insumdawnna lam te intluang maw? a ti ta daih a. Tluang a ni mai, kei chu ka inhralh thei lo pawn pheikhawk chhe siam tur ka hmu reng a, Remkalami hi inhralh thei lo, U Zochhur an tih dan ka ngaihtuah pui mai ang a tih tawp kha, Sangkhuman a tih chuan. A ni maw? Keimah zawkin ka lo ti a. Sangkhuma thuruk zep theih loh zia hi phone vel an lo ti ve bawk. I tawng thei e, thuruk chu zep ve mai tur, i tawng theih zia hi, i pian hlimah pawh i nuina pai lai che a thil ei ruk zawng zawng i sawi chhuak vek ang ka ring, tih zawm leh bawrh bawrhin a lungawi lo khawp mai. Aw, ka thusawi lai nena inzawm em a ka sawi chhuak palh a nih kha, chutiang a han puih chiam dan a hriat chuan loh kha, Sangkhuman a tih chuan Surprise te ta tih mawlh mawlh kha mawle, i aa e mai, awmze nei lovin i dam ve reng ka ring, phone velan a tih chuan kan lo nui hak hak tawh hlawm a. Tlangah chuan tlai daiah kal chauh ang u aw, Kalvari'n a rawn ti hlauh a, an sawi tawh dawn lo emaw ka tih nen. U Zochhura hi chuan Remkalami hi chu a thiam dan dan a pui a tum ve thin alawm. In nih hma khan a duh che tih ka hre daih tawh, phone velan a ti tha leh a. Nitin deuh thaw Remkalami chanchin min zawt a, U Buanga te pawn an sawi chhiat ngam tawh miah loh danah hian i hrethiam em Sangkhum? tiin pakhat la bu nghat nghat a, an inmil leh viau tawh. Chhunah Kalvari in naupang ho bual a, keini pawh inbual faiin, kei phei chuan Lady Dinah-sin a mi bawk kawr fual tho ka ha leh a. An thawmhnawi ka lei nasain kawr fual phei chu ka ring rei thin a, ka nu pawhin a la ti thin a niang. Lady Dinah-sin chu thawmhnaw sipisialis a ti fo mai. Kalvari ta tur ka chah sak ve bawk a, ka haw dawnah chauh a rukin ka pe ang ka ti thung a, Emi lo awm ve lo se chu ka pe daih tawh ang. Pial tawka ka sam ka khuih hnuah pindan atangin ka chhuak a, min lo fak sap sap hlawm mai. Kal ang u, Kalvari'n a lo ti nghal a, U Zirbawnga pawh ka hmu ka be lo thung. Pawna kan chhuah rualin Kalvari ka kuah a. My friend kan khua ni zawk se tiraw, i duh hun hunah leng ve thei bawk la. Oi, vawk chaw pek bak hna dang i neih lo lai kha ka ngai. Ka ti nghal zung zung a, Man lutuk vanga thil sual ti reng thin kha kan ni ve a, kan naupan lai phei chuan insual tur ringawtin park ah te kan kal thin. Chak si lovin kan hah haw em em zel kha nia, tap lek lekin ka haw a, inah ka nun min lo vel tap nge nge zel. Kei chu phone vela thil sawi vang khan nuam ka ti e, tiin Kalvari nui har har a. Eng ber kha? Ka tih chuan Zochhuran a langah leh a lang lo ruam atanga buaipui char char che hi naupan lai tang tawhin min veng char char a, thla tlem teh chauhin kei aiin u mah la ka u daih angin i awm a, keimah vanga i ngam miah lo sualpui chang te i nei thin a, min hum tlat zel a, min buaipui thin ang chiah buaipui tui nei ve tawh i ka lawm alawm, a ruk a puih dan che zawng char char leh nghal a, i hmua lan mawi tum kher lovin i tan a tha ber tura duh reng zawk tihna a ni mai, a ti bawrh bawrh a, a nui sang reng bawk. My friend ka van nei thaks tiraw, what a very van neihna ness a ni ringawt, ka van nei lutuk a van khi ka ta neih deuh tawp rih. Tih pahin van ka kawk a. Tunlai chu ka hlim lutuk a ei thei loh pawh ka nei lo, changkha pawh kha thei tak tak lo, an khapui te hi thlum ka ti tlat mawle. Ti leiin kan nui dar dar hlawm a, tunlai chu hmangaihna ha ha hai a ni tak tak a, ka thinrim pawn ka nui daih zel. Tlang kan thlen ve leh mi lo kal lohna lai tur nia Kalvari'n a sawiah kan thu bial laih a, phone vel an intur phawrh leh nghalin Kalvari'n a ha va, mahse. Tunlai chu phone vela hi rilru hah mai bakah na hrethiam rih mai ang, zu in rilru na chhuak loh zia te pawh hre rawh se. Ka lo ti a, khap lo ila chu hau hrep tak tak ang. Min sawi sa hrep mah ula ka in dawn tho tho, ti sauh sauhin awmze nei lova inseh ruh teuh chung hian phone vel a na chhin a hawng a. I inzawh theih loh leh ka inpui dawn che nia, ka tan thil har a ni hleinem, Sangkhum an tih ve te chuan kan ngawi mai mai tawh a. No khat vel an in tawh ang, thil hre chhuak thutin phone vela hnungah ka beng dawm a, a eu ngang ngang mai. Nizanah khan U Zirbawnga nen min awm dun tir in tum, ka ngei U Zirbawnga ai tha nei rawh in ti vak vak a, in ngei tak tak lo a nih kha. Ka ti hlak hlak lai chu tim daihin min lo en a, a dik chiah, Kalvari'n a lo ti ve bawk nen nuam lo tih hmel deuh hian, Nia, an ti lawi rut a. Ngei chu ngei teh reng mai, Sangkhuman a tih takah chuan, Nia, kan ngei alawm, mahse nizana hmel kha khawngaihthlak em kha, sawi tur ngah deuh a ang si, sawi fel lawh lawh se kan ti nih kha tiraw Sangkhum, pawr deuh hian a ti leh a. A dik reng, Sangkhuman a tih ve leh. Kan inthen tawh a, romantically in engmah thleng thei tawh lo. Ka lo ti ve a. Chuvang tak chuan alawm U Zirbawng khan hmana sawi hman lo kha sawi zo law law se kan ti. A hmel kha in hmu lo mi? A hmel ka en ka en khan ka khawngaih tlat a, zanin chiah chu insawi fiah ve rawh se kan ti nih kha. Ni leh ru kan tihna pawh ni lo a, khatianga rawn lang hlawl kha khawngaihthlak em a, phone velan a ti duah a. Mahse mi pasal a ni tawh a, pindana nupui a awm bawk a, rem kalami nen chiah an awm chuan a dik thei nang. In mawl em mai, khawngaih mau la khati khan ti tawh suh u, Kalvari'n a lo ti ve thung a. Rem kalami love story han thui zia leh ki kawi zia hi, hmangaihna lamai van duai em mai, i bialpa te hmangaih kher tawh lo mai rawh, Sangkhuman a ti a. Ni chiah, hmangaihna lama a vanduai thei lutuk a, a ngaihzawng te hmangaih lo der thin a, a vanduai zui lo an ti mai dawn che a, phone velan a lo tih ve chuan. I vanduai ve tho kha, Fithangin phone a biak thin pa chu i hmu dawn lo mi? Ka lo ti a, midang pawn an lo ngaichang ve thap a, phone vela ber a ngawi zui daih thung a. Zutei in leh phah a, i harsatna engmah chhuak awm si lo, Kalvarin a tih takah chuan, Ka hmu awm lo e, kha pa hmuh kha ka ba mi, a bialnu pawh ka ni lo ngah nge ka hmuh ngawt ang, amah hmu turin ka zin lo, tlawmah ka la ve ka hmu lo chiang kuang ang, a ti tun tun a. Aw i hmu dawn lo nih chu, zu kha kan khua inzawm reng reng sung che u, naktu ah kan haw ang. Ka ti chiah chun hawi phawk hlawm khawp mai. Zin chhuah harsat teh reng nen naktu ah kan haw dawn maw? Sangkhuman a lo ti pawr hlar a. Haw dawn e, U Zirbawnga te awm kan ti nuam lo mai mai alawm. Keini chu duh leh Krismas dawnah pawh kan zin leh thei. Bakah, kan khua zui nin lo a nuam zawk. Ka ti hlak hlak a, an bu nghat nghat nain an hreh hmel viau thung. Nia, Amy khawngaihthlak ve tho sia, U Zirbawnga te awm loh hun a in lo zin leh dawn nia, ka chelh lui lo mai ang che u, hrethiam tak hian Kalvari chuan a ti ve a, kan khuaah Zochhura nen inzui leh det det ila nuam rih zawk ang. Inngaihzawn lai inhmuhnawm theih nen, inthen hnuai inhmu hrehawm tlat zel hi ka hrethiam lo, ngaihzawng hlui te hi haters deuh vek an nih hi, Sangkhuman lo tiin a rui leh phual tawh a, an zui invang hian nakinah anmahni bawk an inchhir leng a, ka hnem tawh dawn lo reng reng. Kan ngaihzawng hlui te hi kan tan hei tarsan nia, midang tan la varsan ni leh a, hei vang hian a lawm hmangaihna leh huatna a inkawp tlat ni, tia phone vela nui kur kur chu rum deuh hian ka melh a, Kalvari pawh ngaihven peih tawh lo. Sangkhuma bialnu hlui pakhat phei kha chu fiah lo deuha phone velan a tih hnuah, Kha nu khan ngaihzawng a ngah tawh lutuk a, a bialpa hlui ten second hand an ti tawh ngai lo, jumble sale an ti sup sup tawh, tih zawm leiin hniam deuha kun a, a nui kur kur reng bawk. Oi he mite pahnih zu rui hi ka hne lutuk my friend, khawtlang lunglen an hnawt bo vek, thli rawn thaw pawh i ka feel thei lo. Ti hlak hlak in Kalvari nui ve tha reng chu ka melh a, a ang ve vak dawn emaw ka tih nen, ka ngai cheu e, kan awm ho lai reng pawh hian ka ngai che u, a ti daih a. Nupui pasal in neih ve hunah phei chuan fate in han nei anga, inhmu lova kum hnih kum thum kan awm te ngai anga ka peih lo lawk sa. Phone vela pawh nupui dang a hmu leh vat anga, fithangi nei leh thei bawk a, Kum hnih vel a liam leh meuh chuan inhmuh chu sawi loh, biak pawh kan inbe reng hman tawh lovang, Kalvari-in a ti sap sap a, phone vel a ngaihdan a ni vak lo niang. Mood fuh lai takin light rawn off hmak zel suh, a ti pawr hlur mai. Light ka off pawh ni lo, thil lo la thleng tur ka sawi mai alawm, phone vela hi thinchhe thut zel, a ti nang nang a, an la inhnial zui. Fithangi nen a inthen vang a nih hi, hrethiam ve ula, nangni chu in duh zawng in tawng ve ve in hlim alawm tiraw phone vel, mi rilru na hrethiam lo tur khawpin in duh ber ten an ngaihsak che u lawm tiraw phone vel, Sangkhuman a lo ti zuah zuah a. Dik chiah, phone velan a ti tuau va, a zu rui a inngaihtuah lungpuam a niang a men pur mai. Tap reng reng sung che, i lian ropui si kan thlem dawn miah lo che nia. Ka tih rualin a insut hruih a. Oi, ai sut dai, phone vel chhe pe pur viau suh mipa i nih kha. Ti mai la, mipa in mittui kan nei lo mi, mipa mittui hi tla ve thei lo mi, a ti tuau a va han hmel chhe tak. Fithangi ngaih viau leh kan ko leh dawn nia, a tul chuan u Rinchuta nen kan rawn kal mai ang, Kalvarin a tih lahin ka ko bawk lovang, pawr zetin a lo ti bawk si. Tap mai mai rawh se my friend, mi in bawng bu em an ti tho ang, chhe per pur em ai mipa ve si. Ka tih leh chuan, Amen thei ang bera ka ṭah ve tho hi rem ka lam, a ti a. Kalvari in an zu in bang a thuk ru zal zal lai chu ka hmu ru reng a, zu in eng nat nama chhuak lo chunga buaina nei ṭhenkhatin zu in an thlang mai zel hi ka hrethiam lo, a zuartute duh dan pawh ni bik lovang. A dik chiah, men deuha ṭah hi en ta che u, tiin Sangkhuman a lo bawl leh vel a. Men deuha ṭai duh rau rau chuan ṭap chung khan intisek la, i mittui te kha hnek thla rawh phone vel. Ka ti a, Kalvari nena kan nui uar uar chu rum zet hian min rawn melh a. I zu in lai kha hak lui vel la, mipa i nih tak tak chuan thi la tho leh nghal rawh. Tia ka chhaih fiam leh chuan Kalvariin nui bawk bawk chung ka mal a rawn beng a, Phone vela hmel saw sek vek, a ti a, Sangkhuma pawh rukin a nui ve vur vur mai. Umm, in duh tawkin min nuih rawh u, ka tap tho ang, tiin phone vela lah chu thlang lam a hawi tlat a. Ka tah hian in pawisa hek lo, a ti thul. Fithangi biak mai ka duh tawh a, rilru na lo ang deuhin a awm a, a na reng tho si. Fithangi aiin a tuar na daih zawkin ka hria. Fithangi chu status a hmui rawn ti kawh put put a, I pasal then i va hlim hmel tho ve, i hmangaih ve viau maw ka tia, ka va ti nghe nghe a, a ni lah in. Sap thlah kan nia, an thinlung nghet lo lai kan chhawm a, a rawn ti a. Kan hmuh turin hlim deuh angin a awm lui mai mai pawh ni thei tho va, phone vela phei chu kan inbiak dan kha hrilh chi ni lo nasa. I tap tawh lo tiraw phone vel, i duh tawk tawh em? Kalvarin a la ti lauh lauh va, a aw a nuihzatna lang chhuak chu hriat loh der thei a ni lo. Ka duh tawk rih a nakinah ka tap leh lo ang tih sawi thei loh, khawnge kan thil in bang kha? tiin thu sawp nuai chungin a hawi kual vut vut a, a hnaih ber a thu Sangkhuma chu enin, Thlang lam ka hawi hlang kha ni lo in zo leh vek tawh ni maw? a ti vin hlur a, Sangkhuma lah in, Tlem teh bak ka in loh kha, thingpui no khat pawh tling lo, a lo ti then a. In a nih kha, vir leh lutuk, a khak teh reng nen engtinge thlang lam ka hawi chhung lek a i lo inzawh hman a, ka khawhar hnem tu ber a nih kha, a ti tun tun a. A dinhmun hrethiamin Sangkhuman a chhang let duh lo hlauh a, Phone vel calm down, a ti ringawt a. Calm down pawh tih laiin up zel tho a ni Sangpawnchia, a ti a. An inhauh nasat hmain kan haw pui daih a, tlang bak han len vakna tur awm hek lo, inchhungah kan tawm zui kuk reng a. Emila taimaiin a che reng bawk si, tih tur em em kan nei ve lo. I ko duh lo a i tap tho si a, enge awmzia? U Rinchutan a ti charh charh a, phone vela chu hawi vual vualin, Tunge U Rinchuta hrilh ve? a ti a, Emi hrethiam lo hmel chu hmuhin, Keini ho chu min en liam mai mai rawh, boruakah min ngai la engah mah min ngai lo mai ang. Tiin ka hrilh ru a, a nui mai mai nain a ngaihtuah zui ve nasa viau ang. Patlingpui tlanga han ṭah pur pur tur em ni? Ban charin u Rinchuta bawkin a ti leh a. Ka ṭap pur pur kher lo, phone velan a tih chuan i ṭap pur pur ang, a lo ti ve thuai a, a rukin kan lo nui kan lo nui tawh. Engpawh tawk ula zu in tawh suh u, mahni intih mualpho na nih kha, Rulin min chuk pawhin mipa chuan a helin kan tuar mai, U Rinchuta bawkin a tih leh chuan, U Rinchuta hi chu pa nia, rul pawn a chuk hlum zo lo, Kalvarin a lo ti zeuh a, kan nuih dar dar laiin phone velah la tum kawh luau a, U Zirbawng a rawn haw ve rualin kan nui tawp hmak thung, sawi tur a vang leh viau tawh. Kan zu bel pawh rawn haw hi, phone vel, zu in kher lovin Zira hi hnim ula in rui tho vang, U Rinchutan a lo ti fiam thu a. Pindanah Bawihtei ten awm a va awmpui rawh, chaw ei kan la peih lo, Emin a lo ti bawk a, kei chuan en pawh ka en duh lo hrim hrim. U Rinchuta zawkin tlang atanga kan haw tangin an naute la pawm sak char char a, thiam lo deuhin a awi ve reng a, pindanah Bawihtei leh Dawnfute unau an awm thung. I fapa hi pawm lut tel ve law law rawh, U Rinchutan a lo tih chuan a nu awm kha a ti a pindan a luh zui daih ka ring, a sual thiam khawp mai. Zir thianghlima chu va thianghlim lo sawt ve aw, Sangkhuman a lo ti fiam thu a. En liam mai mai rawh u, tikhan a ti tau lungawi leh mai ang, kei ai pawn a naupang chhia zawk, tiin Emy nui hak hak nan boruak a rih ruk hmel riau. U Zirbawnga nen kan inngaizawng tawh tih hi hre lo der nge hre lo tak tak ka hre lo va, Kalvari lain engmah sawi bawk si lo. Emy hi rinhlelh turin a awm ngai lo va, ka awm nawm lohna turin tawngkam a nei ngai lo bawk. Tlaiah pawh kan rualin U Zirbawnga'n chaw ei leh pek lo va, Bawihteiin Emy hnenah, Zu in leh tawh, tiin a rawn hrilh ru ve takna kan hre phak vek tho. Emy lahin, A thi vat anga ni mai lawm, a ti hmak tawh mai si a den tak a ni. Bawihtei chu nu chanchin ka lo zawt daih a, Kalvari-in, Vani chu pasal dang neih leh tum lo aniang mipa ngaihsak tawh lo, Bawihtei hi a chilh bur a ni mai, a la tulpui nge nge ang, a ti thin a. Bawihtei lah hi hmeltha reuhin pa tel lovin a sei lian a, a pa in a pianhlimah boral san daih a, duat hlawm viau mah se lainat awm tho tho. Zanah phone vela leh Sangkhuma ten mu hma a, dar kua vel an hnar bawrh bawrh tawh. Kalvari nen rei deuh kan ti ti thung a, min mutsan hnuah a lum emai tiin bathlarah ka chhuak a, a reh tawh bawk a zo chhurah ka call a, Kalvari nen kan ti ti chhung lo meng rawh ka ti miau va, ka call hmasak ngei ngei a ngai. Hello, a rawn ti thum deuh dut a, pulpit ah country road a tih luah luah duh hmel ka tih tawh kha. Naktuk zanah Aizawlah kan riak ang a, naktuk tuk leh ah khua kan lo thleng ang, ka ti a, vawi thum vel ka hrilh tawh. Lo haw vat rawh sang Bollywood in a ngai tawh che, a tih hmasak te te hnuah. Keipawn a ti leh zeuh a. Min ngai sup sup a ka rilru hah daih, pali panga vel ni thei ila ka ti, inkhua har lo vek tur a nia. Ti fiamthuin ka nui vel har har a. Pali panga vel pawh ni la lian ber ka chang tho vang, a rawn ti nih chu. Hei hi nia zo chhura makna, phone a zei teh reng nen kan inhmuh hian a zei lo tlat zel. U Lianpuiin thil tha deuh min hrilh a, Aizawla mi zawrh tur ka rawn la haw dawn, zanah pawn inhawng reng a, ka langa ka dawrah ka kawl ve ang, parlour ti parlour tu tur. Ka ti zung zung a. Zawrh tur i la vak vak a dawr luah mani ba daih ange, a tih chuan. Sangkhuman min pek sak dawn alawm, ka ti a. A thutiam kha ka hria mai ni lovin ziakin ka nei thlap a, Sangkhuma hi tlan chhe thei lo tawp ang. Rinai ni lun lo a, Remkalam pasal nei ngaihtuah tawh ngai em? a rawn ti daih a. Ngaihtuah mai ni lovin ka tum a ka thulh leh tawh zawk. Tiin dik takin ka chhang a, a hriat ruk reng ka ring. I van pa em em, a ti a, nui hawk a, sawi tur a vang leh tawh. Ka pa em em vang pawh ni bik lo. Ka ti zawi sap a, nakinah neih tlak nia ka ngaih hunah a chhan dik tak ka hrilh chauh ang ka ti ni. I thulh tawh lo angai nih chu, naktuk a Aizawl in pan dawn chuan mu hma rawh, i chauh deuhin ka tuar ber zel, a rawn ti a. Zochhura vang hian lawmthu sawi tawngtaina neih hluai ka chak thin, hmeltha si fel bawk si. Ka rawn haw ve leh Pu Taipuia te nah kan len dawn kha aw. Ka tih that leh chuan, Umm, ka be fel tawh. An nu sek deuh kha nia iang siam te min dawr a, nuihzat hmel deuh hian a rawn ti a. Awi hmangaihna ha ha hai, hmangaih lo har pa. Ka ti a phone ka off nghal daih a, a hawi rulh rulh ang chu. Rei vak lo hnuah message rawn thawn in, hmangaih loh har pa min tih duai duai reng dawn chuan zunthlum leh thisen sang damdawi min rawn hawn rawh, ka la mamawh ang, a ti ve ngei a. All go, doctor ka rawn hawn tel ang, tih a chhang letin ka nui var var a. A message rawn thawn ho ka chhiar lai chuan tu emaw hian ka dar a rawn dawm thu tak a phu nasal tuk, ka vir zawk ni berin ka hria. Oi ai mei dai, ka thlawk lo chauh anih kha. Ka ti vin hlar a, a la nui suk zui. Ka phu nasal tuk chu ka thin a phu dut dut thei alawm le. Naktuk ai haw dawn maw? Zawi sup hian a ti a. Haw dawn e, ka nute hnenah phei chuan zan khat lek riak tur angin ka insawi a, zanin hi zan hnih kan riahna tur a ni tawh. Ka lo ti zung zung a. Sawlai sawn thu lawk ang, tih pahin far thing hnuaia thut nan siam chawp chu kawk a. Tun an awmna quarter hi kan khaw pastor quarter aiin a zau zawk a, kawt zawl a awm tel bawk nen nuam reuh tak a ni. Mahse. Ka duh lo, zanah ka thu ngai lo ka mu thin. Bakah thu pawh ni la pang ang te lo tlang a, sava ek te kan thut palh ang. Ka ti leh zung zung a. Sawlai lawka thu tur mai maiin chutiang a ngaihtuah kual duah ngai lo, a ti nain. Ka ngaihtuah lovin i ngaihtuah dawn bawk si lo alawm. Ka ti a lo nui hawk mai. Naktuk ai haw daih dawn kha Remsial, hrilh tur che ka nei, a tih pawhin. Mahse. Tih fan raih pahin inchhung lam ka thlek a. Ka ngaihtuahna a hria niang, an mu vek tawh, a lo ti vat a. Ka kal hun pawh nghak lovin ka ban a dawm a, thutna lamah chuan min pheipui a. Sawi zung zung rawh, tih leh thut ka rual ve a, ka bul hnaih deuha rawn thut rualin ka tawlh hla vat bawk. Sawi tur vak ka nei lo, a ti leh ang lawi a. Awi khatiang phakariti ka duh lo, ka tih rual deuh thawhin ka ngai thin che, zawi te tak tak hian a lo ti ve a. Zep ka nei kha ka la inchhir reng a, rilru mumal ka put loh lai nupui ka ru kha ka inchhir bawk, siam that thei ni tawh mang si lo va, a tih leh chuan. Inchhir nan pawh tlai tawh, mi nupa pawh then ka duh lo reng reng, ka ti a. Ka tho uk tawh chu min pawt thu lehin, Hlau vak zel suh, ka nupui then ka tum hleinem, a ti dam ve thlup a. Ka inchhir zia hria la ka duh mai a ni. Fa kan nei tawh ka nupui ka then dawn lo. Han then leh tai la chu ngaihtuah la, Vairamah fa ka nei a, Aizawlah fa ka nei leh bawk tihna a ni dawn a. Hmun tina fa ka neih thluah chuan scientist ten min zir chiang duh mai dawn asin. Ka ruang a nin chunga ka thlarau a hahdam thei nang, a ti fiam thu leh a. A nupui then a tum lo chu ka hahdam huai a, ka nui ve leh hak hak tawh. I nupui then i tum loh rau rau te chuan zu in tawh mah ta che, rui sual chi ang ropui si. Ka tih chuan ka sual kher lo a ka ning thin, ka nupui then ka tum lo, mahse ka theihnghilh ngai lo che, a ti a, kan muk lutuk hlavin. I memories ah ka cham reng a nih chu. Uang thuang zet hian ka lo ti ve a, umm ka ngai vek, ring deuh a i nui duai duai ri te, i pawisa chhiar thu tak hmel leh i vin hlak hlak ri te, i sap tawng hman tla bal leh inzawm lo phuah chawp pual vel te. I aieng siam lai te leh engkim kha ka ngai vek, ka duh che ka tih lai a i lo meng please thin te, a tih chuan ka nghawk sawk a, a ni lah lo nui hawk hawk a. Ka meng please kher lo aw, i ngaih ho kha mak si, tunge bial nuhlui te pawisa chhiar lai hmel ngai ngai? Ka ti kha kha a. Aw, i pawisa chhiar lai hi i thu tak ve lai ber a nia, ka bula i awmin thu tak ve thin la ka ti lawm, a ti leh a, ka thu tak ve theih teh reng nen. Thutak hmanin min siam lo, thil dang kha chu ka hrethiam ang a, meng please tih kher kha chu ka hrethiam lo, mipa in min duh vang ringawtin ka meng please ngai lo aw, ka la ti kha kha tho va. Ka nupui ka then dawn chuang lo va, i phone number thar min pe la, biak thei nawm leh bawk la, nau angin ka en tawng che, naute angin, a tih chuan rum deuhin ka lo melh a. Tunuangin ka en leh sing che, i duh leh pi angin min en ve dawn nia, ka biak ve thei nawm leh hram rawh, a ti ngang ngang a. Ka pi tih hlirin ka ko dawn che nia, romantically in min be lo bawk la. Ka ti ve a. Aw, i pi leh pu angin min en la, i duh dan danin min ko dawn nia, romantically lam chu tel tawh lovang, khawi phone number chu, tih leh phone phawrh a rual a, ka lo pe ve mai bawk a. Ka lawm e aw Remsial, min block tawh miah suh, a tih leh chuan. Romantically a min biak chuan permanent in ka block hmak ang che. Kan thih ve ve hnuah pawh ka hre lo der tho dawn che nia. Tiin ka vo lawk a, rem a ti niang a bu nghat nghat a. Zu in ve si va rui lo ve. Ka tih chuan ka inthang tawh lawm, a lo ti mai a. I daw sava han sang em em, phone vela ten tlem ten in pawhin an tap bui bui a nia, zu chhia pawhin la iner suk ringawt dawn a nih kha i pumpui a tha em mai. Ka ti leh bawrh bawrh a, a hma ang thovin engtin pawh fiam ila haw lem lo. Remchanga inkhua ka lo la zin leh ang, a tih ve leh. Eng ei lo tih dawn? Ka tih chuan a ngawi vung vung a, chuan lam tur a ngaihtuah kual ni awm tak a ni. A ngawih vang vang hnuah Maski thlan te pawh tlawh ka duh, Setanic Niki lah kha aa daih an tia, a at hnuah ka la hmu leh miah lo va, U Lalhuma leh Pu Taipuia te pawn min ngai tawh ang, a ti duah a. Kan in a i lo kal vaih chuan ka nu in sang mar anga dam in i chhuak lo ang aw, ka tih chuan kha chu ka hria, ka pi bin la dar i khuh puak ringawt pawh ka hlau a nia lungngai suh. Mahse, an dam tlang em, eng en tih thin? Kalvari engmah ka zawt ngai lo va, kan inbe ngai mang lo zawk, inthlahrun hmel deuh hian a ti leh a. Aw an dam vek, ka pa pawh hriselna a tha chho zel a, ka pi bin la dar in dawr a la kai a, a ui kawm lutuk kuva ui thlengin a chhiar vek. Ka tih laiin a lo nui a, ui ham ti hulh chung hian a van va dak a, a khua har ve deuh maw ni. Sawi zel rawh, van lam en reng chunga tih leh chuan. Pu Taipuia pawn nupui a ru ve a, U Lalhuman a sek lutuk a tihsak kha. Ka ti chu lo nui leh hawk hawk a. U Lalhuma pawh a chhungte tu emaw berin an rawn awmpui ve reng tawh a, a la rui reng tho. Zu leh pumpui chakna a la heh reng a, Pu Taipuia pawh a la rui tho. A nupui sek deuh nen an rui dun thin an tia, mahse ka la hre chiang lo. Setanik Nikia kha Kikia kan ti vek tawh a, a a tak tak tawh bawk. A at dang kawng a thui a, ruihhlo vang a niang ti tun awm a, a at der ring pawn awm bawk. Kuva leh meizial hlawhin ka pi bin la dar i pui zeuh zeuh thin. Ka pi chu vawk a la vul a, a dam tha ting king kawng a intia, a dam loin min phut leh a, mahni deuh khan a tlu sual a, a dam tawh. Ka pu zawk hi hriselna a tla hniam zel a, ka nu leh pa te pawhin an ngaihtuah zeuh zeuh thin. A thaw te hah thin a, tiang hawla a kal ve pawhin a kut a khur der der zel. Kalvari chu ka hrilh duh rih lo. Ka tih chuan min rawn en a, damdawi a ei reng kha a ngeih lo mi, ka hmuh hnuhnun ber ai khan a chhe tawh mi, a ti a, a ngaihtuah tak tak a nih hmel. I hmuh hnuhnun ber na rei tawh e, khami tumai kha chuan a tar daih tawh zawk, a hrisel lo zual bawk. A cher a lang tar zual a, damdawi chu puipui te nupa in an la rawn thawn ziah tho. Tiin chip chiar takin ka hrilh leh a. Aizawl ah te in entir se, Kolasib ah te pawh a lo tih leh chuan. Kan sawi thin a duh lo tlat zel alawm, kal chung kal ve zeuh zeuh reng tho va, inah tawm tlawk tlawk a ni ber. Bathlar ah thu chhuak ve zeuh zeuh tih loh ah chuan khawiah mah kal ngai lo, thenawm te in pawh tlawh peih tawh lo. Ka ti a. A va tha lo ve, a lo ti sup a, kan ngawih dun vang vang hnuah eng vak mah la danglam lo ni maw? a ti leh a. Danglam vak lo, dawr ka nei leh tawh a, kawn lai takah a ni tawh thung, thil dang danglam a la awm lo, a eng ka la zuar reng a, Lady Daina sin pawn min la zawrh sak reng, lawmthu sawi nan an thawmhnaw zawrh te ka dawr ve thin a, inhral an ti nuam lutuk. Ka ti siam siam a, ka va lawmpui che ve, a ti ban charh a, van lam hawiin a dak leh daih tawh. Naktuah kan haw dawn sia ka mu dawn, phone vela leh sangkhum an hnar ring si ka va phuar bet teh ang, an thlawk daih ang tih ka hlau. Fiamthua tih pahin ka ding hluai a, dar engzat sumo ang e hawiin tum tia min zawtin min rawn en leh a. Chawikham lamah aniang, hma deuhah chuan a peih awm loh, Aizawlah kan riak dawn tho va. Ka ti a, kal mai ka tum chu ka banah rawn dawm lehin inkhua chuan damdawiin te la awm em a ti tha leh a. Awi chutiang mai mai han inzawh, i ti mak thei e u Zirbawnga chu ka thi thaks. Tiin ka nui hak hak a, a ni pawh lo nui ve mai a. Tak tak a va mu rawh, naktuk a inhaw dawn sin rualin chaw ka lo ei ve tawh ang, a ti a. Ka kal zet tawh hnuah Remsial a rawn ti leh a, ka hawi let ve leh, min block tawh chung che, a ti a, chhan pawh ka chhang tawh lo. A nupui dinhmun ti derthawng thei zawnga min rawn biak chuan ka block leh tho vang. Kan pindana ka lut chu Sangkhuma lo thu luau a, tui bottle lianpui a lo pawm run bawk. Rem ka lam zu ka in tawh dawn lo, ka lu nal tuk ka sim vang vang, a en ngai en reng chunga tih hnuah tui a in khawlh khawlh a. Phone vela rilru na ka inpui e ka tia keimah ka na zawk, ka luak te chhuak, thei thur min lo zawn teh, a ti leh a, a lu bawkin a thur bawk si, a lu ah hian savan thlamuan duh hmel bik. I va ninawm tak e aw, inzu in vei chu ka buai ber zel, i in leh vaih chuan huno bawi ka tihpui tawng che. Ti hlak hlak chungin ka chhuak a, fridge hawngin ka hai rak rak a, sunhlu ka hmu hlauh. Ka khar leh rualin u Zirbawng a lo lut ve chiah a, sunhlu leh chi chhawpna ka keng a hmu chu phone vela te ei tur a ni maw? Nui chung hian a ti nghal a. Ni e mawle, zu aiin a seh hmen heh zawk a ka ning a nia. Ka ti a, dimte kawngka kalh hnuah Muttui aw, zawi te hian a ti a, ka bu nghat a, kan mutna tur lam ve ve kan pan zui a, Sangkhuman, Remkalami hi hniang hnar ka ti, a lo la ti zui. Enge ka hniang hnarna, Sunhlu pawh kha Kalvari te ta nih kha. Ka tih chuan, I zinna i bialpa hlui a lo awm a, kan haw huna i bialpa in a lo hmuak leh bawk cheng a, kan naupan lai khan i lak bik dawn tih chu hria ila ka ngaisang viau ang che, a ti a, Sunhlu seh in ner vak chung hian a chhing duar duar a. Mu mai mai rawh, zu in tawh lo la phone vela pawh kha in tawh lo turin hrilh ang che, ka mu dawn. Tiin khumah ka lawn a. Ka inbialnu pakhat nei tur pawng ka bei rei a nia, nang chu i nei zung zung a, hmeichhia chuan a ti thei pawl tak i niang tiraw? Lo ti leiin a nui vur vur a, a hmuh lai renga puana ka inkhuh hmak kha. U Zirbawnga hi chu ka hmu nawn tawh kher lovang, kan khua rawn kal tak tak ka ring lo bawk, ngaihtuah zui loh hram hram ka duh a, han memories vel ka peih lo, naktuah kan haw nga dik leh vek mai ang. Chhunzawm leh tur.